Nel lo thlirtute in za in chibai leh vek ule. Awle tun tum chu hei ke hmel langin ka rawn ti leh thei dawn lova a chhan chu mitthi kan nei a nizan lamah te kan lu men a chuvang chuan vawiin lam te mut ka nam ve deuh a video te ka siam hman lova ka inla hman lova chumi avang chuan tun tum chu aw chauhin kan rawn ti leh phawt dawn a ni. Awle tun tum chu ah kan thuchheh dan dik lo pakhat mi tam zawkina a dik lo tih kan hriat thiam si loh tan tih kan hman dan hi hei kan rawn sawi leh dawn a chumi hma chuan ih thil pakhat kan rawn sawi hmasa zawk ang a hei hmanni chu youtube channel pakhat ah hian pauh tiin a rawn sawi zel mai a chu chu ih pauh tih a dik loh dan leh pauh tih hi mizo tawng dik a nih thu te ka va sawi a chu chu mi pakhat hian mi rawn chhang a mizo tawngah pauh a awm lo a rawn ti mauh mai a a zia lo khawp mai a. Amaherawh chu le a lo hriat ve dan te pawh a ni ang a, heng te hi thil hriat sual ve theih deuh a nia, hetiang te vang hian a nia hetianga kan hnam tawng humhalhna atana Mizo tawng dik te ka rawn sawi thin ni, chu chu ka rawn sawi hmasa zawk a, awle tichuan thupuiah lut ta ila tan kan hman dik loh dan hi ngaihtuah ngun a ngai khawp mai a, ka sawi tawh ang khan ih tam tak tan chuan a dik loh dan pawh hi hriat thiam. Te pawh harsa mai thei a, amaherawh chu a dik lo miau a. Awle hei, ih lo en ta ula, ih mahni kan veng group a kan veng hruaitu ten ah gas lak tur chungchang an rawn ih post dan hi ih lo en ta ula. Tlang au hre lo tan Bethel kawn point ah gas an rawn sem dawn, a man cheng sangkhat zahnih 15 aw an rawn ti ni. Han en vang vang ta ula a thuchheh dan hi, tlang au hre lo tan Bethel kawn point ah gas an rawn sem dawn a ti ni. Hei a hnuaiah pawh hian fiamthuin tlangau hre lo tan chauh a han sem bik ka lo ti nghe nghe a, hei tlangau hre lo tan Bethel kawn pawinah gas an rawn sem dawn a ti miau mai a, chuvang chuan tlangau hre lo te tan chauh khan an sem dawn ni hmiang tih khan ih a lo ngaih theih a ni. Ih tin hetah hian lo en leh ta ula, hei phei hi chu kan mithiam ih thuziah a ni a, a sena inkhung lai tan tih hman dan hi uluk deuhin lo ngaihtuah ta ula kan a thu hi kan chhiar ang a. Indian Constitution Eighth Schedule a Mizo tawng a tel chuan All India Service exam tur ten optional paper pahniha Mizo tawng an hmang thei dawn a. Mi eng emaw zat tan chuan IAS, IPS leh Central Service ah an tlin theih phah ngei ang a ti ni. Khati han chhiar mai kha chuan kan la hrethiam lo mai thei a. Tuna a sen bawr thu chheh lai hi thu hlawm hi kan chhiar leng a, uluk deuhin lo ngaihtuah ula. Mi eng emaw zat tan chuan IAS, IPS leh Central Service ah an tlin theih phah ngei ang. Aw khati khan thenkhat chuan inhrethiam tawh mai thei. Tunah a ai fiah leh turin a tir lama thu chheh a tawp lamina a rawn zui dan hi kan chhiar ang a. Mi eng emaw zat tan chuan an tlin theih phah ngei ang chu. A chiang ta em em mai ni, a dik loh dan kha mi eng emaw zat tan chuan an tlin theih phah ngei ang a ti a, ei eng nge a exam tura te kha ih a sawi tawh lo a ni tan a tih rawn hman kha chuan chuvang chuan hetiang atan hman te hi a dik lo a ni tih kha hre ta ila. Tin, entirna dang han sawi leh ta ila, ah Lammuala inkhel tur te an lo awm ta a, tichuan entu mipui khan lo thahnem ta em em mai ni. Ih hetah pavilion atang khan Kha lama thutna chang lo te tan he lamah hian a thut thei e an rawn ti ni. Chu khati han sawi kha chuan a dik loh dan pawh kan la hrethiam lo mai thei a, amaherawh chu uluk deuhin lo ngaihtuah ta ula ih tan tih a rawn tel tawh kha chuan ih thutna chang lo ho tan khan mi dang tute emaw kha he lamah hian a thut thei e tihna ang a nih chu maw ih. A thutna chang lo te ih ni lo khan a thutna chang lo te tan zawk khan midang kha an rawn thu thei tihna tluk a ni daih a nih chu tan kan hman chuan chu chu a ni a tan tih hi ih awmzia leh a hman hun hi uluk deuhin ah ngaihtuah thin ila kan thu kan chheh te hian tin ah entirna dang han sawi leh ta ila tunah ah zirlai an lo awm ta a ni zirtirtu ten ah zirlai exam fee la pe lo tan. A pek thei e. Tiin zirlaite hmah khan puang ta se la, aw a dik leh miah lo ni. Awmzia chuan exam fee la pe lo te tan a pek thei e tia an sawi dawn nih chuan an nu leh pa te ei hmaah an puang zawk se la, a dik zawk ang. Zirlai exam fee la pe lo tan khan an va pek sak thei dawn tihna a ni a, a nih loh chuan zirlai naupang te vek khan zirlai la pe lo tan khan an pe thei tihna tluk ang a nih chu. Awle. Ah khati khan duh tawk leh ta phawt ila ih tun atang chuan ih tan tih kan hman dan hi Uluk takin kan hman dawn a, a awmzia dik em kan tuchhe dang nen a a dik thei em tih te khatiang kha ngaihtuah thin ila a tha awm e. Awle kar leh lamah kan dam chuan video thar nen kan inhmu leh dawn nia, ang tha vek ule.